mi hau sanupui hmel tha em ma rei chuan kumsawm thum chuang fek hnuah a nu leh pa dik tak te a hmu ve thei dawn ta chu a phur viau rualin a hu phurh ru hle thung a pasal leh a fa te pahnih chu khawlin sawng chhung kaw ina kal a tum thu chu a hrilh nghe nghe an mahni tawkah buai hlawm viau mahse nu ber chu tawi awm ngei tha an ti hlawm a marei leh tuna an fanu kul lai mek chu an pian hlimah thlak thleng pal ni awmin sawi ani a alo ni chiaem ti te pawh zawh chian a duh ani sawng chhung kuahin pawh chu lo lian tha khawp mai a chhiahlaw tam tak neiin chung ho chuan marei te chhungkua chu an lo dawng sawng a nu eng a ti nge second miss an tih kher chi a tuni chuan alo ti sur sur fanu dang an nei alawm sawng Suzy i chu wang a niang anu in a tih chuan lo lut ula awmpui hotu ber chuan alo ti kum tam tak an hmuh tur lo an fanu hmuh tur pawhin an lo chhuah lo awang leh chhiahlaw ringawt an lo dawn sawn tir hmasak awangin Maria ngaih dan chu a ni vak taw lo Tuni phei chuan haw dei mai a rawt a nilo ve naupang chhia lutuk chu kanu dik tak te chu hmuh ve hrim hrim ka duh alawm Maria in a tih tlat awangin an in zui lut ta nge nge inchhung lamah luiana chuan eng a ti nge in zawrh hmuh kher kher ni DNA test report an pek lai pawhin farmah thlai alo la an tih kha thing tlang mi re thei deuh bak ani lovang kan chhuat te hi alo rap bal mai mai ang ti nia alo ti chiam a i unau nu dik tak ani kha chutin sawi su Suzy in alo tih chuan nangmah chiah hi ka unau nu chu ini alo ti le ngawi mai mai rawh tu pawh ni se i thisen zawmpui chhul khat chhuak alawmin ni engmah kenna chang alo hrelo ani erawh chuan i zil anga chu zawng chu ani mai nu ber chuan alo ti ve thung thing tlang mi chuan kan in ro pui lutuk alo rap dawn ta chuan nia a ke te a khur vel ang a fatak zawk pawh ni rawh sek sek ka din hmun hi chu min luah lan ngai chuang lovang Suzy chuan alo ti ru ve mek bawk Maria leh a fanu te an hmuh chuan an meng phawk hru mai mi re thei ber deuh ang chuan an lo in chei tlat lo nu ber chuan ka fanu a tawpa tawpah chuan i lo haw ve ta e tiin mitui paral kuang chung chuan alo kwa i tawrh hi a van nasa dawn em a ti leh chuan a pawilo tunah chuan ka hlim taw lawm tiin Maria in alo chhang vat i bulami hi tu nge aw kapi Tony kania i tunu kani e avaro pui em hetiang tet fanu i lo nei to a apoi ngot mai kanin hmu chuak har deuh ani Suzy lo in rol vatin kanu i fanu hmu taw sia ke chu ka in thla hring deuh tlat taw ka chhuak zawk mai ang alo ti ta chat mai khawngei kalanga chhungkua lawm kan ni sawng chhungku fanu ni na chu i nei rengang tuman an chu sak lawang che luianan alo ti kher bawk a hlau thawn ruk ang chia thil chu a thleng ta helai hmunah hian in ti buai turin ka lo kal lo chen ve pawh ka tum lem lo bawk Maria in a ti chuan ka fa te ve ve lawmin ni tuma in chhuak lawang nu sawngin alo ti ve le Maria chuan nu tih pawh chuan ko chu alo la har sat deuha an no sen laia thlak thleng an nih dan ni rawh chu a zawt ta Suzy nu khan a fanu chu sawng chhung ka fanu ni zawk se a duh awangin a thlak thleng hi alo ni a mahse Maria erawh a in kawl zui duh chuang lova khawlaiah thi turin a kal san hmiah mai van nei thlak takin a nu leh a pa te khan fatan an lo chhar hlohh zawk ani awm e chu thu an han hriat meu chuan ka thiam lo vek ani keimah wang ani Suzy in alo ti vel engei thiam lo na awm a thu hrimah tuna taka thil hlui lo sawi chhuah leh Suzy pawh in a tuar ve tho a sin luianan alo ti enge chan ve enge torhna kanu in lal fanu ang mai in a duatin a en kawl sei lian ni lawm ni Maria chuan alo ti ve ngat min hua ni kha Maria a awm lutuk i du le min beng la min hau hrep rawh Suzy chuan alo ti le zal sata chu a in thiam lova ngai dam a dil ve tok tok che ni hi i ril rul va che ve a luianan a ti chuan anu chuan alo khap ta a Suzy nu wanga thil thleng ani a in pahnih hian thiam lo na in nei lo ve ve Suzy pawh hmeichhe fel tak ani a Maria nang pawh in i hriat thiam hram ka be sei anu in alo ti ta ka chuan zanria eitur chuan an in zui phei ta hlawm a
Maria tunlai chaw hi in lei ve ngai om si lova chopa ngai ba ka caviar wang deuh mai in tan kalo siam sak chiu sin ei chin ro u Suzy in alo ti deuh kher chutian caviar te chu ni tin deuh thon ei chin reng sia ei dan moi la zir tir an ngai hek lo almas chu atluk lo deuh ani hi Tony in alo ti sap kaluga ai chuan a lo dewa a tui zo kalom in nei ve chak chuan almas chu kalo thon ve don cheu nia Maria chuan alo ti ve tangata thingtlang mi ni a an ngai ten ei tur man to lutu caviar chung changte ei dan tur thlenga an soi thei chu mak an ti lo thei lo an lo in zir lok thlap ani te chuan ring ta a chuti lai in Vivian chu trophy keng chungin alo ho ve chia Suzy fanu alo ni I anti le ikzen te hi chibai hanbuk vela anu in alo ti chuan anti a akum enin a fing tong tang kan chung ko poisa bak adu lo to pang chu poisa tliam azong ka pela lim dewin I hnot bo thei mayang friend strong in Vivian in alo ti zwa zwa a hmu chewa wangin lom thua soi ni kha friends a thlathum azuk sir ve a friend chi chwa thiam nal to khop mai Suzy in alo ti zai zaya Ipi khan kanu le inu te hi thlak thleng lo sela chuan helai hmuna hian dingin keini nen hian chahlui kan kil ho mia lawang muli French in Tony chuan alo ti let ve tangat mai si I thiam ve mo Vivian in alo ti phok sha Russian Spanish le German tong te po thiam asin Tony in alo ti keu an zak ru chem chem ala no panga a velu tuka kalo thuk moi mai mai ani kha Vivian ngai dam dil ro Suzy in ati ero chuan iwa chan ve nu lo man pathum na kalo hum ho ve em a min hau le da ya Vivian in chuan alo ti api po chuan school tha a ilu thei don ani chu alom ome ti in alo chuang hle French I thiam sia a word po idong ve nol toang a Vivian in chuan alo ti le deuh khera thingtlang mian ya engtin nge in ti siak na te a tel ve ngot theiang ni Suzy in alo chan khal ke himo in ti siak na ka tel ve to na reng renga pathum na aya hniama kaum ngai lo shim shim pathum na ti vel hi chu a ho e mai Tony in alo ti let ve ta saka an lo oi chia lo ni hmel nu ber ero chuan a word te chu apoi mo ber ani chuang hle nem Tony po thiam thei takini ka ring ani alom om khop mai alo ti ve thung thingtlang in elna le khopui in elna te chu ain ang reng hlei nem Suzy in alo ti chala ifa pa kha alo kal ve do ni mukatia nu song in alo ti dai abuai le thu tanyang a hnai he tuipui le lutuka Maria in alo ti kumsom hi chiania na a thok to amo Suzy chuan alo ti vata Dikri nei lo te chuan na tul tul an tho mai lovin kan company a lo tho tir ro a tho om tok chu kalo ngai twa sak don nia luya na chuan alo ti ve bo kanu pute enga tinge midang hlirin ngai twa kar le ni lai ni hi engni nge kha Vivian ni chuan alo ti thut ipian chamule engei du luya na alo ti ka birthday party a linjawa lo til ve se ka du ber ani mai ati chuan Tony in a tui in lai alo phu hak bor bor Vivian ni ngai san em chu a u naw pa alo ni tlat mai an fanu chu an hmu a an lom tok veu nge an ngai ven sui pe lo shim shim zok Maria chu tunge ni a khonge chen eng ang chung kwa nge ni ti po eng ma song chung kwa te hian an shelo te chang ta hle ka shalom kalo som don nia luya na chuan alo ti thlave ro ka Tony chuan thalak sakin a u chowa thona linjawan alo sheve ho lo mai kavan lom pute ka chian te ne na ka vashel tiang an mu chak theilu tuka an local chak don khop mai ti in Vivian ni chwa hlim hle linjawan ka program na kum thlengin a full vet to khoi birthday party a ma ka kal thei lawang alo ti chuan Tony chu alo nui rukurukura an biak na te chu midang chuan an sheve lem lo kan pa ina soidanin cheng group CEO zi chingya na hi linjawa fanru kolani ome ani po som tel vela ami ngai san deuh hmu te chuan kan tho puya po kan som lu thei mai thei asin Suzy in alo ti ve vat bo
Te riêng mai pe group le song group te hian cheng group kan thaw pui thei hlo chuan ma sawn na chu a zuanin a zuang ani tawh mai luya na puin a lo ti sur a kapa chuan a thaw pui duam lo e ti ro tiin tuni chuan anu chu awa hril ru ser thung voi tam tak an project that tawk lo awangin pe group thaw pui chu a lo hnar tawh thin riang bawk ani tun tumi ro marei wang chawin inbiak na nei chu a lo rem ti ve hram chho zawk a takin Maria in pa chuan inghna nge a thawh ve reng a thingtlang mi te chu nei duh tur an ni lo sin ri theina bul in tan na mai ani an lo ti vela kapa chu tu nge ti ka soi lawang ma se a tel lo chuan cheng group nia din thok ho thei ngai lawang tuni in a lo ti ve sak zia kha ipa mo ti in mak an lo ti man hle zia chuan an nu chu lo kholin song chung kwa te chu engen lo an ka lo kal ve le thei te si lova ti in a lo zot ve mek borua ka nuam khop mai ti zung in a changa atu ka project thar an launch tur an en fel mek thu soin pangpar adu deuh chi a le sak thu te an pa chuan a lo hril boka nu pa in ngei le in hmangai takan ni ti a hria thei in pa chu construction worker rem ni cheng group CEO emo kan lo ti hman dawn a lawm le oi om lo reng ani ti in luya na le suzi te chuan an lo nui zat khop mai kamak pa chu labor ani thu mi in an hria chuan a za thlak dawn luya nan a lo ti le nu nga ni ka nu marei tan po labor lori ngo te in chom chu a hre om ngotang engtia ti chi nge suzi chuan a lo ti vel zai kalau song mu har lu tu ka lom bule apoi ngot mai nu sungin ati chuan ala tlai lo nu kan pa rui ba yana a thawk pui mi tha deuh mai a awm alom marei aya tlem au pa ni a nei thei chuan sung le pa ya a boi to lowang suzi bok chuan a lo ti ni tunai pasal hi chen la ani chu nei mai ro inuam sa deuh zo kang luya na chuan a lo ti ve phei chuan toni chu a lo sa ve phat mai anu in a lo khap vata nu song ila chuan I tor na hi mu siom ka ti khop mai pasal chu chen mai ta che a lo la ti zui ole tuna chuan song chung kwa te hian min en kol se lian lo boka ka pasal chung changa thu nei na in nei lo in ril ru po chiang takin ka she to maria chuan a lo ti ta fak maya itana chatur zo ka ni chu kan ngai tua an ti po in mi pasal le fanau te chen shan tum hi thil de ka ni ngai lo in tana chatur zo ka ni kha in ngai tua in za pui om khop mai to ni po chu en sum thei ta bik lo no pang te lo ngoi mai ro an lo la ti sham ma se nu ber chuan in chen I du lo ani chuan chen su chataka a en kol che chuan kamak pa tan po kapom vek thawania inun nom na tur ka ngai tua pui wang chau che ni Viviani pian cham lom na a ilo shwai ve nga chung kwa kani mukhom don ya alo ti ta hlawa ni a tha ang ma se eng tin nge kanin thlak thleng chung chang hi kan soyang an re thei box si a pe group le cheng group la tho ho tumin anin dor mek box si nen min hu sit lu tu kanga boina kan tok pal the ania o tu na chuan film khurangai ania an lo ti le zwa a nu songi po chuan Maria tun tum chu min she thiam ro o ini na hi ka puan sar theiri don lo wangin rem chang ma sabera kan puang zar don ya alo ti ve ta nge Marai ero chu alom ta ho lo an chung kwa chuan sum le hausak na chu an da thu pui ber te sheta a chutyang puan zar kher po ka phut le nem kan ho to nge ti in a fanu nen chuan chua mai an tum nu songi chuan an ina chuan om ve mai sila alo du thunga Keini hi kan chuak zok mayang kan noma wangin alo ho du to lo aniang Suzy in alo ti zai luya nan alo chan vat thung song chung kwa nen hian in zom na eng ma nei ka du lem lo Maria in a ti ta ka chuan anu chuan Viviani birthday ya chuan local nge ro o ini na dik tak po hi kapuang zar bokang alo ti le tak thla chuan a tha lom ti in Maria chuan anu tripek chu alak sakta a anu dik takani a ti beidon top chu a she ve deuh bok nen chance pek chu tha in a she ta ni
Vivian ni pian jam lawm tur chuan Mary te chhung kwa pawh chu an lo thleng phei ve ta a. Playgroup nen na an project pawh chu an la sign fel lova. Ropui taka mi hriat tam lai taka han tih fel vel chu rubai chuan a tum a lo ni. Hall chhungah chuan Linda va thlalak lian pui pui an lo hung thluah a. Mi pawh an lo thahnem tawh khawp mai. Lim takin Mary le Tony te pawh chu an lut ve mai a. An pa erawh pawn lamah midang ala be khawt lai thung. Ral khat atangin Suzy in an nu fa chu a lo thlir ring a. Song chung karo khawm tu ni chu i lo chak hle mai maw. Min luah lan thei ngai chuang lovang. Ti in awm huna a lo in sia ru ve chauh thung a. Linda wa khan a man lo ti kha a lo hril tawh reng chungin. Luya na chuan local tur ang tak chuan Vivian ni bula chuan ala soi ve chang chang tho. Suzy chuan Ghost Flower chu a keng reng tawh a. Cheng Group CEO nupuin angai na hle ti a lo hre ve kara. Ti lungawi nan pek a tum a lo ni. Kafar nu hi chu a thluak hi a thabik ani. Sutiang thing tlang chuak ngot ai chuan kan tan pawh i tangkai zawk. Luya nan a lo ti le phor. Chutiang soi sui u nau nu ve tho ani so. Chatakin ka va bia nge. Ti in Suzy chuan pangpar chu a keng pheya. Dawhkanah chuan da in zuno chuala. Mary te lam chu a pana. Kanu in ini na dik tak a puan huna chuan chhungkwa kan ni tawh dawn si a. Kanin ngei dial thei nan. Ti in ano chaw vatok zewa an in dun. Chumi hlan chuan waiter chuan pangpar chu lo la in. Tuni beka chuan a lo khung ruta zewa. Chu vele Suzy chuan. Ehe khungi a helai ka pangpar da kha omdaya. Tuni lo mu em. Ibek bula khan kada reng sia. A lo tita chat mai. Chutiang kawa mulo ve enge thilom zia. Tuni in a lo ti ha a. Luya na te po chu an lo pheivat. Pangpar Mr. Zia nupui ka pek tur kha abodaya. Eta hian kada reng alom. A lo ti le zat a. Chutiangin abo ngot thei lovang. Tu emo in an rutina ni mai alom. Vivian in a lo ti ve bok. Pero ilo la em ni. Ti in Luya na chuan Tony chu avachel vaka. Ingwangin nge ka fanu chu in lo mo pu ve ngota. Proof na po in neyem ni. Maria in a lo ti ta ka chuan. Ka birthday party a ruk om hi kadu reng lo. Police an ko ma in min pevat jo. Vivian in a lo ti vin chak. Karulo, chutiangin mi thil karungai lo shim. Tony in a ti po in. Chadewi min pela imwal po lo ni mai tur. Ti in Luya na chuan Tony bek chu a chului saka. Chuata chuan a thil a ho chu a bun chuak ta vek mai. Pangpar po chu lo om ta nge si. Angai na an shelo he a. Kalkhom te la chuan. A fil mel te reng nien. Karulo te kha ti vela. Aru reng sia za pui om e. Anu la chuan ala chantlat le nga la. Ti in an lo dem ron ta hle.